Chibai vek ule June ni som pani chonhulama Air India flight 171 Ahmedabad airport atanga thlok chuak tla rap thlak tak mai kha chui chian mek zelania chui chau mek ania ti chuan tuntuma hian thuthar anron neya a chui turam te hian chungchukan en ho do anani chumi hmain fakna en ho photia cricket si India rama sport le gaming website rintlak berte zingami anime ka Dennis Kartik le tangia zaman ten anayo no mekane tunain register la a thonin cheng zathum rapid bonus edonganga games nuam tak tak te khelin ichaka hi lo mante ol sam takin ila chuak theido anani cricket sa hian deposit aole be ma phone pay mangte google pay mangte le bank transfer mangte in ol sam takle rang takin ati theini cricket sa sign in la promotion section a ilutanga promo code WIN44 mangin welcome bonus 100% idong hal do ani tua in register la cricket si lo khela kartin iPhone 60 Pro don theina chance inei don ani affiliated member ni la 50% commission I muanga comment masabera hian link kanta mangin lawin register la ti chuan kartin iPhone 16 Pro Max don theina chance ron nei verole kha thona che swal ta kha kan soi photo thinangin London Gatwick Airport pantur ania mi zani somli pani chuangin passenger zani somthum ania crew hi mi som pani ani ti chuan mi zani somli pakhat a chuang ten borala pakhat hliam tuarin adam chuaka leilaman tlak na hian mi somruk chuang hliam tuarin mi som pakwa an thi ve bokani he chiat na rap thlak tak thleng mi zani somruk zet tina an thi pui tak khi investigator te chuan uluk takin an chui mek zela te chuan tunchina an thuthar neya chuan investigator te thuthar lamber neya chuan he thil hi tu te emo ruam man lok na manga he chiat na hi thlen tirani theiani tin an puang ani he chiat na thlen nu lok atang khan rang takin investigation team te din ngalani an ni hian chui na an thok mek zela India sarkar chuan investigator te chuan he thil hi mi tu te emo ruam man na ani le ni lo an chui mek thu an tar langani Murlidhar Mohol Minister of State for Civil Aviation India chuan Aircraft Accident Investigation Bureau AAIB te chuan he thil thleng hi uluk takin ate bera tanga lian ber thlengin an chui mek zela angle sang sang atangin an chui veka tute moru man na awanga thleng ani le ni lo te thlengin uluk takin an chui mek ani ti na soi investigator lamte chuan he thlona tlak chan nia an ngai thei ma saber chu tuntuma hian ron puang chuaka chu mi tute moru man na manga he thlona tla hi thleng ani thei ni ti rin na lian tak an neya chumi tir chon tuna hian an chui meka he thlona data omang ang te po tuna hian uluk takin an endik vel mek ani heng an data lak khom le an endik vel mek te hi he thlona black box achanga lak chhuah ania ti chuan he thlona black box hi New Delhi ya uluk taka Air Force thlona manga lak ania heng data sang sang te hian he thlona tlak chan dik tak khi alaron shil shengei tura an ngai ani Indian investigator te chuan black box hi he thlona tlak nu loka khan he thlona tlak atanga ni reilo te a khan black box an muchuak ngala soitong khan uluk takin Air Force thlona mangin New Delhi lama lak ani to ani ti chuan he black box hian cockpit voice recorder le flight data recorder a kol tela chungte chu uluk taka lak chu a zirchian turania he zirchian hun hian car tam takemo thatam takemo po amamo mai theini black box hi adum ture makan lo ti mai theya hria zawnan black box rong hi orange rong ani thunei tu te chuan investigator te chu thathum chunga preliminary report pe filman turin an tia tin chu ti ro chuan Air India lam te po an thlona kol mek te uluk taka checking neya heng chiatna thleng the rang rang laka inveng film khur turin thu an cha bokani tuna hian Air India te hian Boeing 787 Dreamliner hi somthum pathum zet
an nei mek ani he thlawna tla zir chian na le chui chian na hian nakin zela India mai ni lo khovel pumpuya mi tam zawk te phim khurna le mi tam zawk te himna ta na naro pui tak a tho mai sei phot te tunlai chu air India thlawna le thlawna dang shim shim po enge mo neu neu tam khop maya heng te hi he air India thlawra che sura tang hian media lamten an nga event mai emergency landing sang sang te po news website sang sang a chiar tu ro mo mai ni ti chuan june ni som ni pali mani mai khan air India thlawna flight 130 London atanga Mumbai pan mek chu van boruak sang taka an thlawlain passenger panga le crew member andam lowa han lu te na an luak te chuaka an boi hle ni airlines lampoin passenger panga tele crew member pakhat te an dam lo thu le boi poin ngai thu te tin an trum nuwa dam doin lampan pui ani nu reilo te a chhuati le ani thu an sei ni he thil hi engwanga thleng nge ti oluk taka zirchian nei imek ania investigation nei mek ania mitam tak chuan food poisoning wang ani anrin lain rin dan then khata chuan hypoxia ani rin ania hi a thlen thei dan chu van boruak sang taka mishing taksa a oxygen supply atlema wang te in a thleng theya namara chu hetiang anga sang boruak tlacham tur khopa omani chuan automatica oxygen mask ron tathamai tur mishing man thei tura ron tathamai tur a ngai ani thunga engemaw pressure wang te po ani theia tin an ring ani epo ni sela he thil thleng chongchang po hi an la chui chiang chhozel tura ngai taila thil chiang zo kan la thei tura ngai ang ti chuan hei mai hi ni lawa hemi hnu de ulok po hian Ethiopian Airlines flight ET640 Boeing 787 Dreamliner Addis Ababa atanga thlok chuak chu Arabian Sea chungzon fit singthum sangthuma sanga a thlo lain cabin pressure a hlo maya ti chuan oxygen mask te ron ta thla in passenger ten thok lama harsan na han nei thu an soi bokani ti chuan he thlona hi Mumbai airport ta emergency landing nei ania Mumbai airport a hian medical team tenen lo mo lo in rin sa thlapani a passenger harsan na tok te lo boy som ngal an nia en kol ngai mi pasari zinga mi paruk te chu amuna airport a hian en kol ngal an nia pakhat chu damdoina local hospital en kol tura lak ngal ani ethil thleng hi technical lam chian kon lo wanga thil thleng nia ngai thei ania amaro chu airlines lamten investigation te han lati chonga chiang zokin heipo han harsan na to te an laron chui chuak tura ngai tiang hei tunlai chu thlona kai hnoi neu newa chiat na tam maya enge mo harsan na neu newa tam ma tin heng harsan na sang sang an to mai pi lama hian he air India thlona nulama hian thlona emergency landing le enge mon deu neu boina tun ma po lo thleng photo thin ka tun bo ruak chawa hian media ten an nga event ma an en nasa ma mi puite nga event tour ti taka tun ma mi pui na kan ngai pui mo lem lo kan khuk pui chiam lo kha tun chuan emergency landing chan sang sang awang om thin te po kan ngai serious ta kan hlau ta vek ri ania tun tin mura chuan nakina hun te lo kal anga heng kan hlau zol pui te chu la re le mai thei tur anga yang ti chuan kha thlona air India thlona tlata medabata tlata kha mi ina an rom han loka anti tlak nge ni anga accident engemaw van doi palwanga tok ve shim shim enge in rin dan in ngai dan comment lamai lo soi ve don nia